Chibai vek ule in lo dam tha em? Vawiin kan video turah hian a tir berah chuanin kan ni hman dan te tih lan ka tum a, amaherawh chu ka buai lutuk a hei Duati hi tunlai chu vanduai thlak takin tlang hri lengin a man ve tlat mai a, hei vang hian video siam hi harsa lutuk a, chuvang chuan vawiin chu ka chhul leh ta ringawt a, amaherawh chu vawiin hian rawngbawl dan tha tak hei sa ka siam dan te leh thil eng eng emaw ka rawn ti lang dawn a, in hlawkpui ngei pawh ka beisei a. Tichuan thil pakhat Mizo pa kut chhuak ngei in hman tangkai tur tak ka rawn hrilh dawn cheu a, chu chu hei hi ni ta a ni. Hei a hmasa ber atan shout out hi ka phur em em a, chhan chu Mizo thil siam chhuah anih vang hian han fak sak te pawh hi nuam ka ti bik a. Mizo thil siam anih vanga hei hmu hniam mai loh khan a tui zia te hei an pack dan te hi ti hian ram dang tih ang thlap kha a ni tawh a, changkang em em a. Tichuan hei hi eng nge kha hming kha Mizo khawmhma a ni a. Hetah hian ka tem tawh a, a tui ka ti em em a, hei ka ei zo deuh, ka fak tur hi ka ei zo deuh duak a, eh ti hian en chhin ta ila hei ti hian a awm a, khawmhma hlawm ang tih khan an rawn dah a ni, amaherawh chu khawmhma mu hetia awm hrup si lo khan a dip a dip a, ei a nuam a, khawmhma ngaina vak lo in nih pawn tui ti ve hle in ka ring a, a chhan chu hei han ei chhin ta ila ei chiah hianin awi. Ei hianin ei hianin hei a tuina te ka sawi chhuah awla chuvang chuan ka nei lawng nga umm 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 ei hi nuam a a mu hraw hrup ang kha a awm lo a phum deuh sak a a thur deuh bawk a tui reuh khawp mai a hemi pack hi cheng sawm man pack a ni a hei dawr vela zawrh atan pawh hian a hralh a kal hle in ka ring a a chhan chu a tui reuh a a mizo bawk a a rim zawng zawng nen hian maw tichuan. Hetah hian hei hi nge kha hming kha aw kawl chaw a ni a kawl hai atanga siam a ni a hei leh chin anga umm a thlum deuh a chuan a ban chep chep a maw ka han tih fresh nan te leh han seh vel rep rep atan hian a tui lutuk a hei pawh hi hralh kal tak tur chu ni cheng a man a ni a hei pack khat te hi a man a man reuh khawp mai tichuan hei hetah hian ah chai. Special chai masala a awm a, chuan hei ginger garlic paste a ni bawk a, chuan hei a size hi chi hnih hian a rawn kal a, hemi teh bik hi kan sawi hmasa phawt ang a, special chai masala a ni a, hei hi ti hian a size hi ka sawi ang khan chi hnih hi a awm a, a tui ka ti lutuk a he thil hi a siam sak apiang hi chuan tui hi la ti em em a dangdai a, a rim vel hi a tui em em a nakinah ka la rawn siam chin ang a, a lan dan te siam dan te pawh ka rawn sawi ang a, tichuan hei hi cheng sawmnga man a ni a. A size lian zawk hi cheng zahnih sawmnga man a ni thung a. Chuan hei hi Vinco Farm ho tho siam a ni a tihian hei hi cheng sawmruk man a ni a, 20 man a ni thung a. Sawhthing te purun var te khatiang her dip kha a ni a, her sawm kha a ni a. Hei a awlsam em em a, kan hei hi kan hman lai a ni a, awi hei hi kan hman lai a ni a. A tangkai lutuk a, a chhan chu hei hmanhmawh chang te leh khatiang purun var te Sawhthing te han nei loh chang khan awlsam takin hei hi fridge a ka dah that hi ka la chhuak a, ka hmang zung zung mai thin a, chawhmeh siam te pawh ti tui a, han her dip te han tih buai vel kha a ngai lo a, a man hi a to bawk si lo a, tha em em a ni. Awle tunah chuan chai masala hi kan siam ang a, a siam nan hian bawk hnute hi tihian ka lei a, tichuan tui hi ka tel leh bawk a, bawk hnute hi tlemin kan ti tam deuh hlek a, a chhan chu a tak deuh hlek hi ka duh thin a, tichuan thingpui fe ka thlak a. Ah tihian ka chhuang so bawrh bawrh a ah chhuan so deuh bawrh bawrh hi a tha a a rim te tui duh a tichuan chini ka duh tawk hi ka thlak leh a duh thlum dan a zirin kha kha chu thlak thei a ah kan chawk deuh bawrh bawrh a tihian a so liam hi a hlauhawm avang hian kan sim deuh bawk a tichuan kan chai masala hi kan thlak tawng a ah heti hian ka duh khawp vel tur kha ka thlak ta telh tam pawh hi ngai hran lo a a rim hi tui em em a tihian a rim hi rawn chhuak chek chek tawh a. Ah kan in tawh dawn a ni. Siam nan hian minute nga vel hun ka hmang a, hun hi ka hmang rei deuh hlek a, chhan chu ah tak deuh tak tui taka siam ka duh vang hian ah ti hian tak tha deuh special deuh hian ka siam thin a ni. A rim hi tui em em a, min ti harh sawng sawng a, zing kar a in hi nuam ka ti zual a, ah zing ka phak te hi a ti reh em em a, amaherawh chu ah thlum lutuk lo hian ka in thin thung a ni. Awle tunah hian hei kan inleng special u Reman kan masala tea hi in a enge tui ti em aw? Tui khawp mai. Umm tui em em ani rawh. U Mami tui ti ve em aw? Oi tui tawp. Umm enge a rim? Ka in hma pawhin a rim hi a tui sa tawp ang aw. Aw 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 i duh chhan ber kha a rim kha ni em nge enge dang? Umm a rim a ni bawk a chuan engtin emaw ni ka ah hian a cham veng veng a tui tawp. Min hawn tir ve la ti ni hei. Hei fakna kan lan man an tia ka pe ve dawn a ni. Tunah chuan kan bawngsa roast tur hi kan lei anga a bawngsa roast siam dan tui deuh ka hria a chutiang chu kan hrilh ang cheu anga tihian ka chan sawm a a size hi chu lian lutuk lo khan ka ti a sin lutuk si lo khan tihian fai takin ka sil a a inhmuh ang hian hei a der duar te hi a awm a amaherawhchu ka tel tho dawn a der duar hi chu ka tel tam chuang lo ania. Tichuan tihian ka insil fai bawrh bawrh a, hei a tui hi hul takin ka sawr a, nangni pawhin a tui kha lo sawr hul tha ula. Tichuan ka chhuanna tur thir bel hi ka chhuang sa a, ah tihian ka thlak a, tihian a tui hi a rawn amah a tui awm te kan silna tui te kha a rawn chhuak ang a. Tichuan he bawngsa hian engmah ka la thlak lo a, amah tawp hi ka chhuang tawp ri a ni. In hmuh ang hian a tui awm zawng zawng kha a kang ta vek a hetah hian tel kan lei dawn a ni tihian tel hi ka chhuang sa a ah frying pan ah hian tichuan he tel sa hian ka hman tangkai thin em em three paste purun var purun sen leh ah bahkhawr a den sawm sa hi ka thlak leh dawn a tihian buai lai phei chuan a tangkai em em a hemi hi awm lo ta se chu ah han zawn kual a den sawm kual vel te kha a ngai leh dawn a chutah kan hmanraw hman berh ho kha a buai buai a silfai te kha a ngai leh dawn a maw tih hian a awlsam em em a ni vawiin chu ka voice over a hei tlemin ka tih dan te pawh dang deuh hlek a ka rawn tawng zawt zawt a tawng thei te kha min lo ti lo hram ru aw tichuan a eng leh three paste ka thlakna tel kha tihian kan bawngsa kanah khan ka leih lut leh ta a ni tichuan gas hi ka sim a. Tui leh leh in phui takin ka chhin ang a ti hian darkar khat vel lai ka ur cher cher dawn a ni. Tichuan ah kan sak an pawh ti hian a khat tawkin ka chawk kual thin a ti hian a hming kim duh a chuan ka sawi tawng khan gas hi ka sim a ah ti hian in ur cher cher dawn a hnip tui em em dawn a ni. Tunah hian kan pa in arsa tui takin a kang dawn a, heta hi kan arsa a arsa kan tur chu a ni a, tui hnai sawr sawr khawp mai hei. Tichuan masala hi ni chu a ngaina a, a ngaina ti mai ang ei tawk a rim nam deuh ahh vai ei ang tak tak a ei ang chi hi chu ni chuang lo na in masala hi ni chu a duh kim a, tihian a kawl rui thin a, kan kawl rui thin a, umm tunah pawh hian a duh ang ho. An la khawm leh vel a. An tui leh viau dawn a ni. Umm hei hei te hi a sual reuh lutuk a vawiin chu la nuam sam hlei thei lo a kan bual zo chiah a. Umm in pawh ti hian kan ti fai ve tawh a ni. Kan theih ang tawk a fai chuan umm purun sawhthing leh purun hi ah her dip te hi ngai thin a buaithlak deuh hlek thin a hei vang hian awlsam takin ti hian a hmang leh dawn a ni. Umm ti hian. Hmang zaih zaih tawh mai ni khatia grinder a tih sawm a han zawn kual vel ngai lo khan thai tih em em tha khawp mai hei awlsam lutuk hman a nuam sia awlsam em em a ni. Pa ber pawh hei siam tui dawn khawp mai heta hi tui chi nia hei a kan tawh kha nia rim hi tui em em a ni tunlai hi ei leh inah kan insum deuh hlek a bik takin red meat ang lampang hi kan ei ngam lo a amaherawhchu a vawiin tai chu a sa hrim hrim kan ei chak ve tawh avang hian tihian kan pa bik hi nia ei thei lo maw. Tihian a ei a ei ve dawn a arsa te hi ka in bawk cha te kan ei ang a tui dawn khawp mai. Tuthawh thar hi kan nei a hemi test pah hian hetah kan pot kan saron phunna ah hian kan saron awmna ah hian hei ah he sawhthing hi rawn awm hluah a eh a that reuh em avang hian pot phal lo a sen lai atang khan amaherawhchu hei ram hi rawn luah nasa ta lutuk a he saron hi a chim chhe mai dawn a. Chuvang chuan tuthawh test pah fawmin kan cho ang. Pawh hian i thei nge maw thei lo. Rawn to ve tawp mai hei a mak khawp a. Hian rawn awm ve tawp a ni. Tih a dum hluah mai mak lutuk. Ai. Sawhthing tam ve lo. Sawhthing ah hian hei kan van nei kan ti dawn nge in thleng in mi rawn bawh maw. Ai che tha ve reuh lutuk. A lawm ang em le? Hei hei hi a chipui ber a ni hi. Ka rin danin kan sawhthing siamna vel a chi kan siamna velah hian kan ti tla a ni ka ring a. Tihian a lo awm ve tawp mai a. He saron hi a chhiat ka hlau tawh a, thih ka hlau tawp a maw hei. Ka buai vek tawh a mahni. Ni hi tuna kan pho naah hian ni hi a lut tha em em a hei vang hian a ro duh bawk a. Hei a hnah te hi tian a phir a si vek a nih hi. A thliak lo ang a chawp che em mai kan ti thi palh ang. Sawhthing kan chauh hma khawp mai hian kan ei sar sar dawn nia. Chuan he sawhthing hi hei kan sawi leh lawk ang a, a mo thar an tih ang chi kha a pawl mah mah zawk a, a tak ah eng nge kan hralh tak tak ang chi kha chu helaia a uk chin ang ho hi ni ta. Tihian la phun rei ila hetiang a var ho ang hi a rawn puitling telh telh dawn a tiang hi chu la puitling chiang lo a maw. Chuan sawhthing kan cho hma khawp mai kan lo kan lo lama mite pawh chaw hun ve tep tawng a nakinah kan chaw nakinah lo lama mite pawh kan chaw hunah kan la rawn vlog thei tur a ingai ang aw awle. Kan pa biryani siam tui zia hi maw rim a tui bawk si tui tak a ni tui tak. Zanin chu kan in diet lo leh phawt a ngai dawn ni he puai takin kan han ei ange aw. Awle tunah chuan Vinco Farm product chungchang hi sawi thuak thuak ta ila, Tree paste kan tih hi sawhthing, purun var leh bahkhawr hersawm a tui tawk chiah tura uluk taka chawhpawlh hnuah thianghlim leh fresh taka pek a ni a, vai siam angin chhum hmin a ni lo a, ngher rim a nam lo bawk a, thur a awm lo a, a fresh em em a, a ti tui zual turin Mizo bahkhawr thar ngei pawlh a ni bawk a. Tree paste atana sawhthing hman hi Mizo thar uluk taka a tha thlan chhuah leh silfai sar a ni hlawm a, chhum hmin loin a fresh ngei hman a ni bawk a ni. Tree paste hi chawhmeh kan eng chiah pawh sawhthing leh purun var kan hmanna ah tawh phawt chuan a thlak vek thei a, chawhmeh a ti tuiin sa ah phei chuan a rim thang a ngam hle a, a rim thang a that hle a, rawngbâwl pah a den chawp ngai loin den sawm sa thar lam bawk si hi Hman mai thei a ni a, rawngbâwl a ti awlsamin hun leh tha tam tak kan senral te a phu hru em em a ni. Tree paste lo pian chhuah nan hian uluk taka research leh tile vawi tam tak MZU leh Ripans lam te puinain an hmunah nei a ni a, kum hnih chuang teh meuh research hi kalpui niin tui tak leh hrisel takin a lo chhuak ta a ni. Mizote hi induhsakna lantir nana inlengte thingpui pe thin hnam kan ni a, chuvangin Vinco Farm te chuan thingpui tui tak, hrisel leh inman hla tak Mizoten kan in ve theih nan research an kalpui a, masala chai awmsa hrang hrang te inkualin research nei a ni a, Mizoten kan rilrem tur tak mainland lama an inang em em a, masala rim nam chuk si lo, Mizote duhtawk chauh tura masala rim nam chek chek. Hriselna atana tha bawk si chu an lo siam chhuak ta a ni. Vinco Candy, Mango Jelly leh Khawmhma Candy hi Mizo pain ama thar chhuah ngei hmanga a siam a ni a. Vinco Farm chuan a tuina te leh an thawhrimna te a hria a, rebranding tih sakin packaging leh marketing lama an harsatna te chu hriatthiam puiin a finished product chu a hlawm a lahin Packaging leh marketing a lo ti ta a ni. Ka sawi tawh ang khan Mizo product ngei a nihna hian a ti hlu zual a, tihian mahni ram thil thar ngei kan ngaihhlut a, kan lei nasat hian kan ramin hma sawn phah dawn a, kan thil siam chhuah la tam lo tak te hi inngaihhlut pui ila, inleisak chur chur ila, anni pawh hi lo leisak ve theuh ula, tichuan a hlawm a la duh tan leh dawr lama zuar duh tan pawh phone number ka tarlanah hian in lo order chur chur ang a, anni hi mi rintlak tak an ni a, in lo hmelhriat ve theuh dawn nia.